zol ID ziek tu Mr. Fair zela tunma kan no panzual lai deuh khan khochak lam mi khwal ti hi kan ngai hla fu fawa atlang puin barma kol pui thiam te doi thiam ziale kung fu chungchang hi kan hriat tampol ani kol pui thiam pakhatin misual adoya misual palu chunga armuli awa fuwa chumi atang chuan misual chu a hlen ti te zo te dum ru ro hi pui thiam pakhatin a champul nana chu zo te ru ro hum tu piang chu tu manan mu thei lo barma misual hovin beng ruknan an mang thin ti vel te kha ani nok tahana chuan upa watluka kung fu thiam an omlo sakei thi sena injection phachina nia in chhong som na atanga zuang thlain huana tengtere kunga apakaya anuaya barma sipai som ni zat hian man tuminan lo chang boxi an man ngei tura anin ngai lain abodai ti vel te kha kan hriat danani hey ramahan buaya mi puile sipai anin ka wakwaka kan ko sipai ho tunun rong min aw hlaina la su ala hrisel thae me mai si kol pui thiam khan doyan lo thiam tak tak lo ni ka ring ta deuh hetianga pui thu na le thon thu pur poleng vela wang hian keipo ka buai ve fe to zolai di wang ni thung kumsom pahnia tanga kumsom pali ka ni thleng khan ka mai bol na satlai ani school kan kala star ti vel ta kha ka lo nei ve lo thei si lo awa han re om thei tak mei se pakhat star em mai hi ka neya mi patang in an chai nui har har lai ta kha han mu chang om zeu lo thei lova ka lo thik thei thin te ka va chai lain mai bol mel chepa ti lir hian min lo ko ngat zel le ngal voi khat chu mei chia chuan avai mim ei lai chu min buna chi thak tle min pe bok ka lom zia chu pui takani akal son mai do ne mokati nuwa po chuan miloron kai zui da deuh so ta vakal lokang miang ti chunga ka kuta min chel la chu lo thing thlaturin tharui ka nei lo school hung lam kom kara chu min phei puya arukin ka mai ka han tapa alo la bol karil ru te chuan a piang tharani don hi kati school hung lama chuan min phei pui zui zela midangan omlo ena a hoi zak zak nu chuan dingin nai dewa hian minon ena aron kun nai deuh kalau lai kholo vekto in kis kala zai boxi lo ani ni kani pui to mayang chu tiril ru chungin a mui nai thei ang pera chuan mui do deuh ti hian kalau mai mi ching sir ringot aron tol nai le dewa ka beng bula chuan vin deuh tak hian i che sir sur tuk mengro an ti khrep phota ka meng bial kok ai zoi deuh lek zok hian i thian pa so ka star tuka min lo biak ro an ti pe ka ni chu khovela ka o to zong zonga hian kala o phur lo ber ro me kha mini tang khan ani zol ID an ti kha ka buai pui em tak chu mi in zol ID ma mo riwa a in hriat to chuan an meli alo khoi thak ve viau zel ti te po ka hriat thar pha zol ID nei kha ka chak ta ma tum kha chu kan venga dil pakhat roman dil kan ti mai thina hian kan chenga dil ko tlanga ke ni ai rual u deuh te thu soi chuan ka penga ver kher mai laitel liking ang deuh tlesik zek mei tan bun hi saruakin lam hualila a mei chu a che chung chuan lam hual kan nat turani chuan a che topa fun thata kan ngai zong te taksarem lai a chuan ta zeu mai tur chutia kan ti chuan kan pata te khan min du ve nge ti vel chuan soi luta ka thian pa nen chuan kan ngai thla uluk ngang mai ani kha zolai di mamo ve lu tuk chi tho kha ani ve poka a mel kha ka soi fiat thiam dan ber chuan chir diak hian mi ring lem siam do ni la a mai vel engkim kan siam to nuwa ruaron tla fuap se man mo ta in siam popila ruaron sur tam ta thuta wang chuan in chunga lu san daila ruwa chuan du to ka nan nuwa pona chuan chuakin kan mi lem siam chu alula muthang hian nem pe de loila chu tiang de mel pu chu ani kan ti thayang chu wangin keini pani chuan min chan chuak tu tan zol ID lo chu be sei kan nei lo laitel man tur zongin roman dil kan ti thin kam vela chuan zirtop school ban nu hian kan thian dunin kan tei dun rak thin ni khat chu van nei thlak deuh mai hian laitel chu kan mutatlat kan melin amamo boka man lova chu hi kan tum lo hrim laitel po chuan
ama tu te mel atang chuan kan tum ru zia a hrian ni lo vek pon kan mel ru zia chu a hrian ni ve nge yang atlan thui ta lo kan mana a mei mor chu kan tana rual u zok te soi ang nge chuan a mei chau chu a cheton zeu zeu mel chiat wanga khovela lai tel mei pung sarua ka lam hol ma saper ni tur chuan ka thien pa chuan a ke kor chu a phela a kora hlip ngal bok ke po chu ka hoi sak saka min mutuan om lo nia ka thia rual chuan ka in phel ve nga sok sok ruak chuan kan dinga a huai zok na na chuan ma ka ruaya kan lai tel mei che zeu zeu chu kan lam hol ta sak sak mai ni su rin lai le cha rin ai na cherei thei pian le ngal a che chu lam hol tur ti kha kan thu riat dan ni mio wangin chola thiang lo thlan tla tu pa kan lam nu po chun kan ne na ala phu eu reng enge mo changin an top zewa kan chola a top len don mo kan ti trep a ron chele thin kan lam zui le chu ti reng reng chuan kan par kwal tu na sa ka lam pui pa be si ta min meng te a be ka vai vut thi thlan tui tum tak lo luang nge nge te among bal porhut mai enge mo chang han phone le lur thin te chuan min ti chak thara kan family making machine in the lop mai te chu ati ra kan nui zat deuh mai la han chau tak china chuan kan nui pui pei to lo rei fe kan lam nuwa chuan lai tel mei chu atop ta kan va lom dun tak zol ai di chu kan nei ta mitha kan zol ai di man na tur te mel chu aron ilar sup supa ke phei chu ta tur nga chi khani mel tha hi ka ria talen hi ka nei vak lo ni poin mel tha riat lama hi chuan talen ka nei van tuai thak takin mel tha hian min thelo mai po ti chuan pui thu em hian kan zol ai di chu saranga funin kan ak thata zan mai le ho konga ta chuan han man chho deuh ngal pop pop hi ka chaka chuti rualin ka zuna uai tur khan mei che mel ka tu tui thara a malo ka phulo ena ka ente kha ka mutling lovin ka sit thar vel ni dang ang lo takin tho tan tuk chu lo thleng thoi thoi se ka tingoi ngoya le kha chia ka thil fun chu ka phelin ka fun thale ngun zak zak to le tho tan tuk chu alo thleng le tange ya ka lai tel mei thu ruk chu a voi somli paruk vel na tan ka phor le the min ri ma lo nei deu school lu tura school le kha puya ka ming kan chuan tir nulama a voi khan na tan choi mai in uniform ka in pel kim ngal thap to kan in chunga chuan thil ma ka thlenga ni ber chopo ka i mumal manglo kan zol id chu ka pai chuaka school lampan chuan ka kal tawang wanga ka thlen chuan mian lo la tlem hle ka te ya nakina chuan ka zol id lam hol pui pa poron thleng ve min ron pan wanga i man zo ve le ka mang ve don ania aron ti sar thotan jinga hian morning devotion kan nei thina kan lut khoma lu ma chuan mei se pakhat chu kan zol id chuan kan han ta zo mai le ka thian pa chu ka pe ve ngal vat devotion chung chuan kan til na tho chu kan lo ngai chang renga alam hoi chuan hun chu kan mang tlon chuak zakani ber ama chuan zol ai din ha tho lam chi reng reng hi ngai bel lui ngir ka tum chung point alang reng reng lo a om ngai na oma kamang ang ruta viau choma bana po chuan kan thil chuan na la thok ta chuang lo a thok muak chi niang te kan tile rengot thina ma se kan be se yang chu a thleng ta lo ni leng thak a tu ka chuan thil dang lama thlen nge be se in phur tak bukin school lam kan pana konga chuan nimin maya ka zol ai di ta nu le a thian nu chuan ser hi kalpa hian an lo ei phei tiama ngai tharu tak chung hian an ser chu ei ve ka patila mei chia chuan min en wang pa hian iwa vir tak min ti kha nu nge kha man deuh khan ka mulea fa pathuma lo nei to zol ai di tat ve lo tu nen anin nei ni mel ole khati song kha nia like le subscribe kha minan me sak le theu don nia in zawain hun man nuam vek ule